LPS chung ko mai cham en tu te lali swa Krista mingin chibai ule tuna hian chanchin tha Johanna zia tharau thiang hlim chung chang in kan chun zom chawanga tharau thiang hlim chung chang hi Johanna zia bung som pali som panga chawa hian kan hmuwa hi poimo ema chuwang chuan he tharau thiang hlim chung chang kan soi phe hi chu lo mai lo turin ka han som thar le chewani tharau thiang hlim hi pathian nung ania pathian ania kan hne na kan chunga ania he tharau thiang hlim hi min chen chil tu ania chu tharau thiang hlim chu enge a na tho enge ati tunge ani kha kan shiat chiana poimo ani he tharau thiang hlim tel lo chuan kan nung thei lo kan thei lo top ti kha kan shiat angai ti chuan chanchin tha Johanna zia ka hian thamwan tu pek tur ti kha kan hmuwa Johanna bung som pali chang som panga a khan kan chia range chang som panga thla kha Johanna bung som pali chang som panga nangnin mi hmangai chuan ka thu pek te chu in zomang tin pa ka dilanga ani chuan thamwan tu dang a peng cheu chatua na in hne na turin chu tharau dik takani khovelin chu mi chu an nei theilo ama an hmu lova an shiat hek lo wangin nangnin ani chu in shia in hne na reng sia nangma nia chuan don ani ti in helaya hian pathian in pa in min shilani chuwang chuan masaber hi changsom panga nei kan soi photanga hi pathian love language mo ahmangai na tong ahmangai na tong kam alantir na mangai na alantir na ania chu thup nangnin mi hmangai chuan ka thupek te chin zomang thu oi na hi pathian hmangai na shiat thiam na tongkam kan che thiam mo love language ani chu antir nan then kha chuanin hemi hmangai na kan ti lan na hian thil pek zong te in kan ti langa mi kan hmangai te kan tongkam te then chuan an thiam lovani chuwang chuan an hmangai te hne na hmangai nan ti lan nan thil pek ten wara thil ten lei saka mo khatia ang gifts an pe thin ani tin then kha chuan tongkamin affirmation mo khati tongkam khan an hmangai nan ti langa kha mizo hi chuan kan war vak lo ani tongkam hi kan zak zum boka nu pa in kara po ka hmangai che ka ngai che han ti te hi la she tut te hi kan nia khatiang khan then kha chu ero chuan hmangai nan ti lan nan chuan an tongkam khan hmangani chutiang chuan ania then kha chuan thil in ti sak en ti nan an na tho ai an thil ti ai an ha ai lo ti sak te khan hmangai na an lan ti rani chutiang chuan love language sang hi mi sang hian hmangai na kan ti lan na midang kan care na midang kan ngai sak na kan du sak na kan ti lan na tan hianin kan hmang thin ani pathian ina enge nyang kan hmangai ani ti a in shiat na tana atongkam du ber chu thuoi na hi ni mo athu pek te zom hi ni chu wang chuan mi nangnin mi hmangai chuan ka thu pek te chuin zomang ti kha kan hmangai ani ti a in shiat theina tura a shiat thiam dan berani chu athu oi si lova tongkama ka hmangai che tia athu pek zom si lo athu oi si lo kha chu kan hmangai ani ti kha a she thiam theilo ani chu mo chutiang chuan in fa te moi nupui in pasal te po khan in chung te khan ka hmangai che ti reng an tong kama ti reng si khan nangma ni hmangai na lantir ang zong ni si lo in du lo zong in real routine zong hlir khan hun hmang ta si sela in hmangai an hmangai chewani ti kha in she thiam lo reng ang in oi thei lowang in thinari mang chuwang chuan kan ka ina kan soi kha kan hmangai ani ti kan lantir na tur chuan athu pe kan zom athu kan oi kha apoimo berani tin apa ka dilanga ani chuan thamwan tu danga peng che oti chu chatua na in hne na turin chu tharau dik takani khovelin chu mi chu an nei theilo ama an hmu lowan shiat hek lo wangin nangnin ani chu in shia in hne na reng sia mo chu wang chu anin thamwan tu dang ati kha tharau thiang hlim ania chu tharau thiang hlim pek tur thu chulali suan azir ti te hena khana lo soiloka chu tharau thiang hlim thamwan tu chu khovel hian nei theilo chu khovel mi ten ring lo tu ten
pathian mi ni lovin an nei ve thei lo ani chu mo ring tu le ring lo tu kan dang lam na chu tharau thiang hlim nei tu le nei tu lo kan ni na hi ni ring tu chuan tharau thiang hlim kan nei chu ba ka chuan min shil chu eng tin nge ti nang nin ani chuin hriai in hne na reng sia nang ma nia chuan om do na ni mo kan hne na hian a renga keima nia kan chunga hian a omani kan pian thara lali so krista ring tu piang thar kan ni che hen tharau thiang hlim chu pekin kan oma kan hne na keima nia kan chunga hian a om nga lani chu wang chuan pathian in ni e min han ti te adik ngoya pathian in tharau thiang hlim chen na a temple kan lo ni ta ni chu wang chuan he tharau thiang hlim chen na in kan ni ti sherenga kan taksa ril ru tharau hi tharau thiang hlim zalen na tan tharau thiang hlim lom na le hlim na ta na kan man angaya poimo ani ti chuan engtin nge ti kha nang ma ni chuan om do na ni fashain ka kalsan lowang cheu in hne na ka lo kal leng te tia tiang khanin lali suwa khanin ama lak bowa kan tan mun siama kaldon khan ai o thamuan tu min pe ni ti khamin chia tir chu wang chuan tharau thiang him chu thamuan tu ani ti kha kan soi chho je langa tharau thiang him piang kan chin chia tur chu piang thar te chu tharau thiang him nei tu chang tu kan nia chu tharau thiang him chu thamuan tu ania chu tharau thiang him chu khovel mi ten an nei ve lo an nei thei lo mo piang thar ring tu lali suwa krista ne na inzom te chawin tharau thiang him hi kan nei ani ti kha kan shiat angai ani ki chuan pathian in kan mangai ni ti ain shiat na bel chu athupe kan zom kha ani tukina hian khang sang te khalo ngai to in lo chin che ila pathian thu oi turin tharau thiang nim keima ni om kan chung om tilungai lo turin ti vui lo turin ti mit lo turin tan kan la ka pathian mangai na thu kan oya anung kan zuya arong kan bol zel khan chu tharau thian him chu alo loma alo hlima alo zalena kan nuna hian pathian thil ti theina alo lang chuak thina ni I tong tayang olalpa kan pathian chung nung ber min mangai tu kina hian tharau thiang him chung chang min shiat non tir le awangin lom thu kan shil cheni lalpa ithupek te kan zom hinang ma kan mangai na cheni chu wang chon ithupek te zom turin ithu oi turin kan zawai hian min tan puila ithu kan lo oi lo na le iril ru kan lo ti nat to na min ngai da mang che tharau thiang hlim nei tu chang tu kan ni awang hian kan lom ema chu tharau thiang hlim chu min shwai tu lo ni sela zakaria bungli chang ruka inzia kang khan chakna ni lovin thil ti theina ni hek lovin ka tharau zokin le iti kha chu tharau thiang hlim zok chu min shwai tu min enkol tu lo ni se he mishing chakna fin na theina rin chan tu ni lova lalpa tharau thiang hlim rin chan tu tharau thiang hlim shwai om tharau thiang hlim thu oi ni turin kan zawa hian min tan puyang che lali swa krista mingin tharau thiang hlim min pe ka wangin lom thu kan ron soye amen le kan du tok donanga phone number a harsat ne te tong trai pui tu te in lo thenzel don nia lalpan mal som cheu ro se